Aw hei vawiinei ah hianin ah Vanchengte ah Vanchengte ah kal dawn a vawiin hi ah January ah ni 13 2024 a ni a ih vawiinei ah hianin Vanchengte ah kan kal dawn a ni Vanchengte hi ah Mizoram khawlian thingtlang khua ni si ah chuanin ih Vanchengte hi lar deuh mai a nia Mizo history ah pawh pawimawh na tak a nei a chhan chu ah chhim leh hmar chhim leh hmar indo lo chhuahna kha a ni a Vanchengte hi chutiang khawp a ah Mizo history tana pawimawh tak mai a ni a chuan tui ah hian Vanchengte kan raih dawn a ni. Aw tunah hianin chhiahtlang khaw chhung chhiahtlang khaw chhung kan lut ta a ih kawng a tha a ih kawng a that te chuanin ahh reilo te ah hian khaw chhung hi kan thleng zung zung a ni hei tunah hianin ahh chhiahtlang khaw chhung a pawn lai kan thleng phei ta der mai aw hei chhiahtlang chhiahtlang pawh hi national highway kawng laih kawng laih that ina a tam tlang chhuah tur te kha an ni a hei kawngpui zau tha dawng khawp mai a a khaw chhung tak hi an la inrem tawk lo a engemaw chu a nih avangin ih khaw chhung hi ih a la tlan a la hrehawm deuh hlek a amaherawhchu chutih rual erawh chuan in tlan theih fu a kawng chung lampang hi shortcut a ni a tah chuan mi hnuai lampangah kan tlan a hei hi ih chhiatna atang hian vancheng te hi a peng a ni chutin chu a ni a ih chhiatna hi kan sawi duh chu ah Mizoram khawfai ber te pawh an lo ni tawh a faina leh thianghlimna kawngah hianin ih nasa takin hma a la a Mizoramah pawh khawfai berah huan a lo ni tawh a ni tin chhiatna hi khaw te a ni lo a yma general conference te pawh ih an lo tawng tawh bawk a chutiang chu a ni a ah kan vancheng te peng chu kan thleng thla a ih he lampang ding lampang ah metal road hi ah district jail serchhip district jail awmna lai panna lai a ni a chuanin vei lampang hi ih vancheng te te sialhau ih khantiang panna kawng kha a ni a hei tianin off road a ni dawn a ih. kal ang kawng hi enge an ang aw a nal viau mai thei a a hriat loh a tiang kan tlan thla char char ang a ih tuikum kan thleng thlang a tuikum atangin ah chho tan leh char char a ni dawn a ni. Hnehsawh khawp mai hei feh kal nan hian bike hi an hmang nasa a ih tlan par par mai a ni aw vancheng te hi ih sawi tak ang khanin ih mizo history ah pawimawh na tak a nei a chhim leh hmar indo lo chhuahna hmun kha a ni a ih Lalpuithanga Lalpuithanga khua a ni a Lalpuithanga kha ih Sailam lal a ni a ah Sailam atangin ih chhiahtlangah chhiahtlang a awm a chumi hnuah Vanchengte ah hianin ih a chho leh a ni chuanin ih Vutaia kha hualtu. atangin Hualtu atangin buan hmunah bawk te a khawh a chumi bawk te a khawh chu Lalpuithanga hian a lo luah lan a tichuanin tikhan an inkarah boruak tha lo a lo awm ta a chuanin ahh vut taiah khanin ih khatia ih a bawk te khawhna hmuna Lalpuithangana a lo awm ve ringawt kha eh kan inep anga ni mai alawm kan awm dun anga ni mai alawm a ti a chuan a kai lui ve ta a ni chuanin chutah chuanin ih Lalpuithanga kha ih a tlawm zawk a ih a tang a chu chu a hun laia hla hmanga mi tih el sen thiam tak mai ahh Lalvuta Vuttaia khanin ehh hla kha ih Lalpuithanga tih el nan khan a pawh a ehh buan hmun vai ang pawm tawh hnu cheng te ah la mang a let e Lalpuithang lem a a lem a lem a an ti zeuh ta a ni chuanin khami kha thu khatianga Vuttaian Vutan Lalvutan an tih khanin Lalpuithanga khan a lo ngaihawh em em mai a ehh tichuanin ih khatianga hla hmanga an inbeih avang khanin eh aw hei fimkhur a ngai deuh a tih tih pah bawk sia chuanin khatiang a nih avang khanin an inkarah khanin boruak tha lo kha ih a lo awm ta a hei Lalpuithanga khanin Lalvuta te ih an silai kha a man sak a chuanin chu chu Vutaia leh a pasal tha Thawmvunga te khanin an va la a ih Vanchengte ah chuanin chuanin ih tia zu te an han in ho kha Lalpuithanga khanin ih Chengte ah lam ang a let e Lalpuithang lem a a lem a lem a min ti maw vut dul an ti ve ta sak mai a ni chuanin Lalvuta kha khatiang a an tih tak si ah kha chuanin tlemin an inhnuk hniam nge kan ti dawn nge a hlau leh deuh si a Lalpuithang lem a kan ti hlei nem Lalpuithang lenna a len a lenna kan ti ni kha a ti a amaherawhchu an lo hre chiang si a tichuanin amaherawhchu Lalpui eh Lal Lalvuta pasal tha Thawmvunga khan eh Lalpa chutiangin kan ti hlei nem Lalpuithang lem a a lem a lem a kan ti ni kha khawnge ngur hnam nen kan lam teng a ti a tichuan ngur hnam chu an vei fuk fuk mai a ni ti a ni chuanin chuan silai chu an lak sak ta tho a chuanin khatia an lak sak a Lalpuithanga pasal tha te khan an kap ta a chu chu silai a puah takah kha chuanin in to a lo chhuak ta a ni chhim lam lal eh Lalpuithanga leh hmar lam lal Lalvuta te Vutaia tih te chu an indo ta a chu chu Mizo history a chhim leh hmar indo lo chhuahna hmunpui eh Vanchengte khua hi a ni a Vanchengte a Lalpuithanga a awm laia a in atang ngei a silai ih puak a khan tianga indo ta kha ih a ni ta a ni aw tunah hianin ih tuikum lei kan thleng thla dawn a aw tuikum lei hemi ah serchhip ah serchhip atanga kal a chhiatlang atanga peng thla leh helai ih vancheng te inkarah hian tuikum a awm a ah chuan chumi hei chu tunah hian kan thleng thla ta. Aw hei hi tuikum lei a ni a sawi tak ang khanin ih tuikum lui hi ih ih humhalh a ni a hei Chamari branch yma chhiahtlang ten ih an humhalh a ni humhalh a ni a len den chi leh eh nghakuai hmang chauh lo chuanin lui dung nung cham an phalh a ni lo a inti a ni hei hi a lei a ni a chuan a thlangah khuanin motor lian tlan a awm a leiah pawh hian a tlan thei tho a chutiang chu a ni a ih a tha khawp mai ih yma ten lui dung te kan humhalh thin a ah thing leh mau kan humhalh thin a hei hi a tha tak a ni Mizoram ah Mizoram kan hmasawnna tur pakhat a ni a ih thing leh mau kan humhalh hianin kan tu leh fa kan thlah kal zel ten Hei hi an la chhawr tangkai em em dawn a, tin kan lui dung nungcha te pawh kan mamawh anih chuanin ih kan ei chak anih chuan kan man anga kan ei tur a ni. Amaherawhchu eh chutiang bak bak a eng nge ah kan til tuk thin hi hi eh kan til tuk thin han tih ah khanin eng nge kan mamawh bak a kan man nasat lutuk hianin a che reuh thei a chu chu keimahni tan zel a ni tih kha hriat a tha a ni. Aw tunah lei kan zawh ang lei kan zawh ang yo tat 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 eh có nụ ve sổ dot dot mai à ờ eh ding lawk ang ding lawk ang khu kan hmuh ang khuanin ih tuikum lui a ni a hemi hi ah hriangtlang kan ride khan ka sawi tawh chu hemi tuikum lui hi eh serchhip leh a khaw chhe vel te eh tui tlan a ni a a pawimawh em em a ni humhalh that hi pawimawh em em a ni umm chuan hei helaiah hianin tuikum ah a kam velah hianin huan lo ram nei an awm bawk a chuanin saw saw van cheng te ram a ni tawh dawn a ni eee nuam lutuk umm. Kal zel phawt ang. An cheng teh e ram an kal thleng ta an cheng te ram kan lut ta. Van cheng te hi ahh sawi tak ang khanin eh Mizo history ah chuanin khaw pawimawh tak a ni chu chu ni mai khaw pawimawh tak a ni chhim leh hmar in do kan hria vek a zirlai bua te pawh kan zir thin a khami lo chhuahna hmun kha a ni a chu chu a pawimawh em em a amaherawhchu van cheng te hi an thang lo khawp mai a ahh in hi sawmnga hian pel hlei thei lo a ni tunah pawh hianin sawmthum pawh hi an tling ang mawle chutiang vel chu a ni a ih an thang lem lo khawp mai a amaherawhchu khaw nuam tak chu ni thung si a amaherawhchu engpawh ni sela tiang hi Mizoramah hian a tam a ah in sawmhnih sawmthum ih awmna khua hi tam em em mai a ni pi leh pu te nu leh pa te lo awm tawhna leh thlan nghahna te lo inpum tawhna te hi chu kalsan hi a har thin a nia nge. Aw tunah hianin zunram te kan thiar lawk a kan saw lawk a hei aaa thei a mawi lutuk a mawi lutuk tlat aw khi khi lai mi khi serchhip khua a ni a serchhip khua a ni a hla deuh hlek a romei a zam deuh hlek a lang fiah lo mai thei tichuan hetah ih chhiah tlang te ih sailam te lang thei a ni khi khi lai khian sailam a lang bawk a ah chuanin ih chhingchhip te pawh a lang thei a ah a mawi a ni helai tlang dung hi hei a mawi lutuk a ka kalsan hreh deuh hlek a kan cover leh lawk a ni hi hi lai hi serchhip kawlri tlang a ni a chuanin sailam a lang bawk a eh chuanin hetah chhiat tlang te pawh a lang vek a chutiang chu a ni a ih sailam atang khi lai sailam ram atang khianin ih Lalpuithanga khan helai van cheng te ram hi ih a han awp a han awp tih ila a han ih a han luh a ah chuanin Vutaia khanin hualtu atang khanin ih helai hmun bawk hi rawn awp leh a tum a ah chutiang chuanin an inkarah boruak tha lo a lo awm a ah chuanin chhim leh hmar in do kha a lo chhuak ta a ni berin a aw chu chu chhim leh hmar lo chhuahna bul tanna khua van cheng te kan tlawh dawn a ni ber mai an tun tumah hian hei lo an vat a umm sawhthing hmun tur a ni ang sawhthing reh ta tha dawn umm kal zel phawt ang aw hei tunah hianin van cheng te peng kan thleng ta a ah chuanin eh dik lawk ang ih van cheng te hi ah van cheng te hi ih heta tang hianin km hnih a la ni a chuanin sialhau chu vei lampang peng hi a ni ta a ni he lampang hi sialhau hi ih heta tang hian km riat a ni a sialhau chu ih video hmasa lamah te ah ka lo dah tawh a hmanni deuh ah ih sialhau thlan lo kha ka han tlawh a chu chu ka lo dah tawh a sialhau chu kan tlawh tawh a chuanin vawinia chuanin hei van cheng te ih lamah kan kal dawn a ni hei hi van cheng te peng a ni a ah vei lampang hi sialhau peng a ni umm. Kawng hi rin aiin a tha khawp mai a tlan a nuam khawp mai le welcome to Vanchengte welcome to Vanchengte ah Pathian vang liau liau a ni a hun tha leh hun lawmawm Pathian in min pe a hrisel na tha te min pe a he vawinia Vanchengte kan han ride leh thei a ka lawm em em a ih hun bul lama sawi angin awmsa berah chuan Pathian chungah lawmthu ka sawi a ni ih heng ang an ride chhuah te hi kan tuihna tuihna han ti ve mai ila ni ber tawng chu a nuam ka tih zawng te a ni ve a tichuanin ih Pathian hnenah te a inhlan thin a Pathianin hun tha leh hun lawmawm tak min pe a eh vawinia van cheng te kal thei a ah awm hi ka lawm em em a ni kan Pathianin min hruai zel thin chu chu ni ah ka tan Lalpa a tha a ni ka tan Lalpa a tha a ni lawmawm hei vawiini ang hun thar ni thar duhawm tak te hi ah hmu lovin mi tam tak ih mual an liam a Pathian khawina avang viau viau in zan kan han mu a ah mi ang derin thi ang derin kan han mu a ah tuk zingah kan han harh hlawl te hi ah va han lawmawm tak em Pathian hnenah hian lawmthu sawi mawlh mawlh tur kan ni kei chu ka lawm thin a nia tam tak mai a Pathian ina min han kai tho leh thin te hi maw mi tling lo leh mi fel lo mahni tawkah tling lo leh fel lo viau sual viau a inngaih chang pawh hianin ih Pathian hi chu a tha a ni kan tlin lohna leh fel lohna ang angin ih Pathian hian min lo pawm duh thin a ni van cheng te kawng pawh a chhe lem lo e amaherawhchu fur ah chuanin a nal ve deuh hlek mai thei tih vel a ni hei a kha tawkin an lo concrete thin a hei hian tan a ti nuam khawp mai aw khulai khuanin ih sahhual sahhual a lo awm a khaw khu sahhual an tia ih hei helai hi a pawimawh khawp mai helai hmun pawh hi history pawimawh tak mai a nei tih pawh hian maw ah. Aw hei hi ah sahhual an ti a ih chhim leh hmar indo lai khanin ih Lalpuithanga leh Lalvutaia ho te kha helai hmunah hianin ih an indo vak mai a ih an in ah silai mai bakah chem nen khanin nasa takin ih an inbei a chulai chuan thisen a tling nasa em em a chuvang chuan helai hmun hi sahhual an ti a ni a awmzia chuanin ih Lalpuithanga pasal tha leh ah Lalpuithanga pasal tha te khan helai hianin Lalvutaia pasal tha te kha an lo lam bun a ih chulai hmunah chuanin helai hmunah hianin ih nasa takin an inbei a ih thisen pawh a chhuak nasa em em an ti a helai ah an lui tui te pawh hi thisenin a bual huh vek an ti a thisen hlirin a khat an ti a ni chu tiang te a nih vang chuan helai hmun hi sahual an ti a ni. Hmun park vel siam a chak awm khawp mai hmun nuam deuh len khaw thawmna tur vel maw hei iau ui aw ui lo tla tawh a a lo tla ti mai la aw a ti ang chu chuvang chuanin ahh khaw chhung an lut phai tawh tihna a ni lo ber mai a nuam va hei sawi tak ang khanin ehh an humhalh tha khawp mai thing thing leh mau humhalh that hi a pawimawh reng a ni thing leh mau kan humhalh that chuan hei mahni tan zel a ni ramngaw welcome to Vanchengte welcome to Vanchengte kan thleng ta Vanchengte kan thleng ta hei hi Vanchengte a ni iau a nuam tuk Vanchengte kan thleng chho ta. Hei hi kawn lai a ni a ih van cheng te hei bung lian deuh mai a lo awm bawk a. Hei kan hmuh ang hian hei hi ih Vanchengte khua a ni a a kenah kan fang ang. Tunah hianin hei khawthlirna an khawthlirna atangin khua kan thlir dawn a ni a khu hu hu serchhip a ni a ih a hmuh theih maw ka hre lo a chuan khi lai hianin sailam a awm bawk a chuanin serchhip te ah chhia tlang te ih a lang chiang em em mai a ni helai atang hianin chuan khulai khuanin tuikum kha a awm a. eh tuikum atang khan kan chhoh tlan char char kha a ni a chuan saw laia ih kawng laih saw ih bypass road kan tih serchhip ih khaw heltu tur kha a ni ta a ni khaw chhung heltu tur kha saw lai chuanin company in hna an thawk mup awm a ni sawmi saw an laih zawl that chuanin umm kawngpui nuam tha tak mai kan nei dawn a ni chutiang te chu a ni a amaherawh chu kei chu ka rilru ah ka ngaihdan mai mai chuanin kawngpui tha kan neih hianin ramngaw hi a che reu ka ti a a chhan chu. Thing leh mau te ih kan la nasa a kawng a that na nana chuan motor a lut lo thei lo a motor a tlan tam lo thei lo a kha khanin ah thing leh mau mai bakah lui dung nungcha te nasa takin ih a ti chi reu dawn a ni amaherawh chu kawngpui tha kan mamawh si a a loh theih si lo a ni ah lunglen thlak hle mai. Aw an khawthlirna tlang atangin tunah hian chhuk leh tawh a hei khawpui chhungah a chhungah khawpui chhung te kan ti aw khaw chhung kal kual lawk ang aw hei kan hmuh ang hian ih van cheng te khua chu a ni a umm in a tam vak lo a in sawmhnih leh pasarih tih bawr vel a ni a chungtiang te chu a ni a. Tihian tlan phei chin ang aw hei kan muang hianin in pawn nei tha khawp mai van seng te chu maw a nuam ngawt ang pawmin a e hei. In hi sawmhnih leh pasarih hnih riat sawmthum an thleng lo deuh mai thei chuan tiang bawr vel chu a ni a ahh tihian a khawchhung kan han fang a aw tikhan khawchhung chu zo der a a zo der mai a ni khawchhung chu tikhan chuan helai hi tun hma ah tun hma an ti mai la ih ke a ah ke a kalna a ni a tun hma chuan helai kawngah hianin ih serchhip ah an rawn bazar thin a van cheng te atang hianin ke in a rawn kal ngat ngat thin a ni. Aw hei tin kan hmuh ang hian ah van cheng te khua a ni a hei hi kan hmuh ang hianin ih in sawmhnih pasarih hnih riat bawr vel ni tura kan ngaih kha ih in sawmthum bawr vel ih in ding lai sawmthum bawr vel a ni e an tia ih chutiang chuan a ni a khaw nuam tak mai a ni a ah van cheng te hi an fai em em mai a khaw chhung vel pawh ih bawlhhlawh hmuh tur a awm lo a. Hei faina leh thianghlimna kawngah nasa takin tan an la a tih theih a eh tichuan helai hianin biakin an sa mek a hei hi ah Mizoram Presbyterian Kohhran biakin a ni a eh van cheng te ah hianin ih ah Presbyterian Kohhran bak hi a awm lo a Presbyterian Kohhran chhungkaw sawmthum bawr vel an awm tihna a nih chu tichuan van cheng te hi kan sawi tak ang khanin ah Mizoram history ah ih pawimawhna tak mai a nei a ah chhim leh hmar indo lo chhuahna hmun kha a ni a he khua hi ih Lalpuithanga leh Lalvutaia te ah an in ah an intih thiam loh avanga khan tianga chhim leh hmar. Ih indona lo chhuak kha a ni a chhim lam ah chhim lam lal ih lalpui thanga a ni a chuanin hmar lam lal hi lalvut taia a ni a ah tichuanin ah kan sawi tak ang khanin ih inrem lohna ah an nei a chutiang te a nih vang chuanin ih tikhanin Mizoram a indona ah hmanlai kan pi leh pu te huna indona rapthlak tak mai leh ah theihnghilh tawh ngai lo tur Mizo history a chuang reng tawh tur. Chhim leh hmar indo kha ih helai van cheng te hmun atang hianin ih a lo chhuak ta a ni chuanin van cheng te hi kan sawi tak ang khanin a hming phuah chhan chu ahh hemi khuaah hianin ah nula hmeltha deuh mai a awm a chu chu khawtlang sawi hat tham a thleng a chutiang khawpa hmeltha chu ah van a cheng ni awm a ni an ti a chuanin chuta tang chuan van cheng te hi a hming a lo chhuak a ni an ti a ni chuanin van cheng te hi kum sangkhat zakua khami chhim leh hmar indo. Ih a zawh hnu ah khanin helai khua hi luahtu an awm lo a amaherawh chu kum sangkhat zakua khanin kum sangkhat zakua ah khanin ih lal neiin ih an awm leh ta a chuta tang chuanin ah rambuai thleng khanin helaiah hian an awm a rambuai khanin vancheng te hi chhiah tlangah te serchhip ah te ah sawi khawm a ni a ah chumi hnuah chuanin an chho leh niin ka hria chuanin tun thleng hian mei mit lovin ih a la awm ve chho zel ta a ni hei tunah hian tanki lian deuh deuh mai kan hmu a hei kan hmuh hei hei hi p h e department hma lakna a ih ruahtui dah khawlna a ni a tichuanin hniang hnar deuhin eh tunah hianin ah tui an dawng thei ta a ni chuan saw laiah sawnin sial hau a lang bawk a sial hau saw sawi tak ang khanin ih Mizorama thlan ropui ber kan tih loh pawn a dawttu tal a ni ang a ai ropui hi a awm chuang lo maithei eh keilami thlan. ah kha kha a awm a saw lai sawnin chu chu he video hmasa ah pawh khan kan ti lang tawh a sial ho right ah khanin chutiang chu a ni a hei a ngaw tha khawp mai ih thing leh mau ih khaw bul maiah hmuh tur a awm a ram ngaw tha hle a ni van cheng te hi a nuam khawp mai serchhip atangin a hla lo a km nga km ruk bawr vel a ni a ih chutiang te chu a ni a Mizoram hmun laili taka awm a ni bawk a ni.